Technical Khawvel kan lo lawm le veka cheu hun rei tak nuwa yang Sheldon season 3 nen kan lo kir le ta a ro kholna lian tak a omte ani lo chuan Sheldon hi season vaya ron ti chua kan tum dona in lo chang le theu don nia tin like le comment share lama te khan thei to min lo chua pui le vek turin kan som ngal bok chewani Mary po in Sheldon na chu college kala phalsak ve ta ka avangin an principal an vamua high school chu graduate year to mai turin an wangena principal po in Sheldon na finzia a hria chian ve thawa avangin a hun ma a graduate year po chu alo rem ti sak ve mai ani lelama ngai dam dil turin de la chu mi moi ina chuan avakala ma se mi moi chuan alo lom te chiam lo dela chuan ngai damadila insiam that atum thu te soin Georgia na atanga abantir awang te chuan ngai damadil zui boka ma se mi moi chuan enge kalaka chang ila beise alo ti deu muk maya dela chuan chance voi khat pele turangenin atan pangpar le tura in chong thuma sanga a chho thu te chu asoi zui zata mi moi po chuan pangpar chu moya ti thu lo soin dela chuan in la zet mai hian ma se nang ma ai chuan amoi ha ulo alo ti vela mi moi po chu alai chele hle to mai ani skula chuan Sheldon an science experiment ati dona awachin atarmit chu a muzo tatlat lo mai apa hna chuan vakalin ina phur holok turin angen top maya George chuan a man lo thuwa lo changin Sheldon chuan ani chuan kanu kolla lo da mai ro se atile a ma se George chuan anu po a man lo thu soile in class atar mit pa ngai an kol chu wo ave mai turin ati a nima sela Sheldon chuan a him tok lo thu soin a wa du boxi lo chuta George be dong chuan college ekal to mai dona hetiang mai te chu nang ma a in boy pui thei ve nga ya lom ati ta top maya chuta Sheldon a po chuan chethiamin ka theyang ati suka a chua san vele tani lelama Georgia chu dela dora chuan vakalin lom thu te avashit luama chuta chuan delan na ape kir mai ba ka a poisa pek te po kha alo pe kir le vekani Georgia chuan chutiang thilati chan chu zotin dela chuan mi te ngai dam na konga mason atum thu in alo chang ve mai boka chutiang ani ta ka chuan ti in Georgia chuan zanma salama mi moi nena ador artui nena anvom thu te chu asoi chuak ta vek mai dela chu athin rim ru hle maya ma se athulo soi to te awang chuan atilang ngam lowani chumi zan vek chuan delan mi moi chu restaurant a shroin adwa thar le hle maya mi moi po in nuamati ver hle ni Georgia na apek le awang te chuan lom thu ashila dela po chuan nang ma wanga pekir le po kani chi alo thil dignia ka shat wangzo ka pekir kania chu mai ba ka dor artuina voma chu po chu kangai dam vekani atia chuta mi moi chuan chu no panghal zia chu o I dor te artuin alo vomani mo ti in til velo ang mai hian lan atum vela chu vele dela chuan nang po itel ve alo ti magmaya mi moi chu azak le nu no viawani dela chuan biak ina inkhom duna chak thu te soin ko shan bel chu atum thar thu te asoi boka chutia fela tum thar lu tuk chu mi moi chuan makati hle atu ka chuan Sheldon chungchang chu local news te chuan lo shia in komantuma interviewer chuan anti dan tur tlang pui te chu shilin Sheldon an high school a graduate chungchang chu an zo ber tur ani thu te asoya chu vele misi po chuan elementary atanga a graduate vedon thu soin an classa an hlasak tur no panghla te chu asa zui zata Georgia po lo enroll ve vatin TV kaltlanga abial nu chu len chwa puya som adil vele thor maya ti chuan local news lam chuan misi le Georgia te chu langvelo mai tura shilin Sheldon le anu le pa te chau chu an kom ta ringot mayani interview chu akal tluang hle maya ama ero chu Sheldon chuan fingviau ma se puitlin tok lo na tam tak anei thu te chu asoi chuaka
college rap mai to tur ani chungin ama a inbuai pui vek chu ala theilo thu te afin viau rualin mi panau pang mai ala ni thu te chu a soilai chuan a hnuka ultamaya inkom na hun po anti top ta ringot mai ani a hnuwa Sheldon chu a in ngai to amuk le a ti chuan anu hne na chuan college chu kal le lo maya du thu a soi tamai George chu alo thin rim hle a college kal tura a phur pui zia te ngai to in chutia thulle maya du awang chuan alung oi lo hle ma se Mary thung chuan adu thanna ani thu in alo changa high school ala kalri adu po in har satna a om lo thu a soya athiam ang tokin a fapa chu alo hnem ve thungani ti chuan Sheldon a chuan ka shelo le ti in a room lama a pheisana chuta George a chuan kala support reng che ania ti in alo aw sham zana misi nen chuan an ti ti a misi po in elementary a chua san tur chu alo hupur ve hle Sheldon a chuan engtin nge machona tumte chu zotin misi chuan engtika emo kan machon angai don tho thowa chu wang chuan hre chung chung po in machonila a thavek tho ti in alo changa misi thu soi chuan Sheldon a ril ru chu a hne hle ni turani chu mi zan la chuan anu le pa te room a chuan vakalin college kal tura a in pe thu awa soita a let le nuwa George chuan khamo ka support wangani kha ti in alo in ti thei hle ni graduation day chu alo thlengta a principal chuan Sheldon na chu thu soi tura kovin Sheldon na chuan ti hian in thla na thu a soita a mi pui ma a thu soi hi ka har sat em a ma se kan zam na te chu ti zia dana omani mi pui zinga mi pakhat chia chu focusin a hne na chuan thu isoyang chu voina ka ron ti tur chu ani ama hi omlo se helai muna hian ka ron ding kher lowang kanuna bung thar kai turin hoi sen na min pe ani misi hei hi itan ani in thla khi harsa ani mai the ma se kan ti theyang ti ka ring tlatani ti in ama anga hoi sen ni atum thu te chu a soi zela a graduate pui tur te po chu a unau nu anga mi hoi sen ni tum theu turin a fui bokani ti chuan a unau nu lam chu wa hoin misi middle school kal don to a thuron pek che ka du hle na in kafin ema wangin high school a min kal tir ngal ta si a high school kal don huna thuron chu ka pe jok mayang che ati shama atopa lom thu suin athu soi chu a kharta ni atu ka chuan misi te graduation day man na a Sheldon na chu avakal ve a misi te chuan hla remin Sheldon an chuang taka alo en ringa mu chuan misi po chu a hlim ve hle ani tum khat chu Sheldon na chuan train store a antar Lone Star train museum a thok tur docent an mamo thu in zia an lo in tar hi a mu a anu hne na chuan lekha chu mu tirin a tho du thu a soya anu chuan enge docent chuan an ti a zo chuan Sheldon na chuan docent chu museum a anthil pho chua lo ril fia tu te hi an ni mai ti in anu chu a changa chuta Mary chuan Sheldon na chu ala no pangsi a an tho tir du a rin lo thu a soi chuan Sheldon na chuan high school diploma a nei thu le midang zong aya rel chungchang chu a hriat zok thu te a soi zunga Mary po chuan a thu soi chu adik lo unna a shebik chuang lovani inan thlen rualin train museum chu avakol ngala kumsom pakhat mi lek ala ni awang chuan an ring lo hle ma se beidon mai chu atum lo atong theina chu mangtang ka in darkar khat don rel chungchang a hriat te chu a soi nu chuan train museum a thok tur chuan an du ve ta nge ni atuka Sheldon na chu smart takina incheya ana thar chu atran ngal donani misi thung chuan baseball a khel dona wangin George chuan a kalpui dona chuta Mary nena chuan enge ilo ti ve don ti in George chuan a zota chu vele Mary chuan in suk in ti fai mamo leile thalak frame ti fai te ti in alo changa a buai don hle thu te chu a soi zung mai ni a hnu dewa Sheldon na chu api mi mo in Lone Star train museum a chuan avatla museum nei tu chuan alo welcome chahle a chunga an lu hnuwa Sheldon na chuan
ask me button chu adil ngala museum nei tu chuan kalo let le watang ti in button laksak tur chuan akal ngal Sheldon a chuan darlian tak chu ko ngalin api hnena chuan ani na te chu asoi fi ngal zung zunga ma se mi moi hria chak zong ani lem lawa wang chuan alo ngai sakte chiam lawani chuti lai chuan museum nei tu pa chu alo thleng vele chia mi moi chuan kalo lam le ang cheti in Sheldon a chu a chua san zui ta ni Missy le George chate pa fa chu baseball khelna tur lam ban chuan an lo in khal ve meka chuti lai tak chuan in lama Mary thung chuan in chu atifaya Georgia po na thok turin a chuak vele don chia bok Mary in a ho hun tura zo chuan Georgia chuan tlai choi ma dewa a ho tur thu in alo changa ti chuan Georgia a chuak fel chia tia Mary chuan a vacuum chu ofin movie en tour ala chuak ngala kahun ola in ran veta eti in a phur hle ani train museum lama chuan thil chu akal tuang hle maya museum nei tu hnena Sheldon na chuan until pho chua te chu a ril fia mol mola museum nei tu pa po in Sheldon na chu chor fu don hle in a in hria ani chuti lai chuan George chuan Missy zung chu motora alo nga ka revak lo nuwa Missy po lo chuakin a mela tang chuan thil dik lawa om ti alanga George chan a chana zo chuan Missy chuan soidan tur a shelo hle ani meichia tia thil thleng thin kha alo thleng ati ringot maya George chuan a she thiam lo hle chuta Missy chuan meichia ten puitlin lam an pan do na thil dang lam lo thleng thin ang kha ati le a chuta chia chuan George chan a fanu chu avui khatna atan a period ti a she thiam ve ta chawa a chi a in ti dan tur a she lo hle an let le don chuan baseball khel hun an nang man to don silava George chuan Mary call arot ta top maya ma se Missy chuan in lama tanga nu chuan engma arun ti thei don chuan lo thu soin damdoi dora kal arot ta zoka apa hnena chuan thok la ro kan pal tlang thei em mang ti in a fui let zok nge ni in lama thung chuan Mary in TV a movie mu nom ti em mai daltona channa roadhouse chu thil ei pa in mu nom ti takin alo ena chuti lai tak chuan a be sei lo lutukin Georgia arun langle lol mai le Mary chu a phuna sa hle a TV chu off ngalin ka on chi a alo in play ringot mai eng movie nge ani po ka shelo ti in a in soi fi ana sa hle a ma si Georgia chuan ani le engtin nge daltona ani ti chu isha thei ti in azod leta Mary chuan chan dan tur po a she to lo ibula ka in soi fia khera tul lo ti in kalson maya tum chuta Georgia chuan movie bol lo takani hi tharum tho na mai ba ka sin sexy tak tak atambok zangoi ngoi turin ya sin ati zek maya Mary chu azakru in ashil hai hle bokani lelama George te pa fa po chuan damdoi dor chu an thlenga ma se boina an la nei dor lut zok ni chu an du lo ve ve a an inhial zui le ngal chutia an boi nak nak lai chuan Sheldon a po museum tlo tu te boi puin alo boi ve hle maya ma se a zengai chwale in an hria du bak bak thleng chuan a shil ta chiam maya museum nei tu pa mit po reilo te a ati kham ngal rengani museum nei tu pa chuan museum tlo tu te hnena chuan thila lo soidik lo dewa chu po chu Sheldon na chuan lo hre chatin a soidik lo te chu alo shil ngal zung zung maya chu mai ba ka museum tlo tu te chu bedroom ma an lu chung ringot po in Sheldon na chuan po na alo chang renga an chu arwalin rel chanchina hria te chu a shil chunzom le ngal mol mol mai ani in lama chuan Georgian anu chu alo la dop ngat ngata ma se Mary chuan engma asoi du chuang lo anuwa Georgia chuan tu hnena ma asoi chua lo tur thu soin roadhouse chu ani po in mu nomati ve tho thu te asoi ta a chuta Mary po chu angaya thavele dewa achang tu pa dal to na chet dan pa ati thu te chu asoi ta veka alo luang liam ve hle ni turani chuti lai chuan damdoi dor lama thung chuan George chan Mrs. Stay Free tur chu alo leidon meka ma se engber nge lak tur a she thiam talo
chi sang sang chu ala cheu ringot maya dor ngak tu chuan lo she thiamin pui du em ti in alo zota jor chapo in adu thu in alo chang vata ti chuan mi si chu avako ta a bedroom po ahman ngal thei thu te shelin dor ngak tu fel tak ne na chuan lom thu soi tu rin ati zui bokani museum lama thung chuan museum nei tu pa in Sheldon na chu ti puin a che dan chu adu lo thu a shela ma se Sheldon na chuan a she thiam lo hle bi zong zong a in rel chung chang te chu ka rezok dai bok sia ati a museum nei tu pa chuan shil fe in an museum tlo tu te chu lecture ngai thlatura lo kalan ni lo thu te ama nge po museum tlo tu te omla ya ati dik lo alo soi phong mai te chu adu lo thu a shila ma se Sheldon na chuan ala she thiam chuang lo ti chuan a boss chuan te khin thu mangin shilfia le atum ta a thil hria tam hi chu a thalu tuk ma se engtik lai po in ilantir khera tul hleinem rel po a in buk tok anga ya a khola tui thun tam lu tuk chuan a tho tur angin a thok tha theilawanga I thun tlem lu tuk chuan a puak the chuwang chuan engineer tha tak chuan a tok che in tuya thun thin turani ti khan I she thiam to em ati a chuta Sheldon ala chuan fireman in a lawm tui chu thun engineer ni lovin alo ti le sham ti chuan mi moi bula alung oilo thu a soi bor bora ax mi baton po mindil mi alovin men lak sak mak mai ani chu ti in alom lo ve hle ani mi moi chuan nem tumin midang po an na atanga banan ni ve chin tho thu te chu asoya ma se Sheldon a chuan an na a chuan an that em wangin mo lo ti in banani chu a hre thiam thei chuang lovani in lama Mary le Georgia te chuan thil ei pa in roadhouse chang tu pa dal to na chu bonan ti ziate athil soidan le achet dan nal tak tak te chu soin nuaman lo ti hle a anu dewa Georgia chuan tinge hetiang hi I en thin ti izep khera ti in anu chu azota Mary chuan Christian thatak ni katuma a in millawal lom ti in a chang maya chuta Georgia chuan isim ma in dai hat chu kha in venge nge ro ti in anu chu thu ro na lo pe zui zat bokani lelama misi po in har sat na nei lovin baseball chu a khel theita a nidang ang thovin avum thale hle maya jor cha chuan lo enin alo chang hle chuta abula thonu pakhat chuan me chenau pangte khu ifanuem ni tia alo zo chuan jor cha chuan in ti thei deuh mai hian me chenau pangani lo nula ani khu ti ina changa ma se an en reng lain misi chuan achil chu fila chuan alo chang ringot maya chu vele jor cha chuan achang changin ati vele ringot mayani zana Georgian TV en lain Mary chuan no pang ho an mu vek tu eti in athil en chu azota Georgia chuan thil siam chu alam pangani thu soin thil dang en du anei le nei lo azot leta chu vele Mary chuan pe hel takle a en chin ti hria thiam omlo deuh tur hian roadhouse chu ena rota a chuta Georgia chuan e achang tu pa chudal tona Georgia ne na in ang deuh khamo alo ti a Mary chuan ai an in anglo alo ti vat ma se Georgia chuan I wangem ni an in ang chia chia lom atile a chuta Mary chuan a han mit thla chinta a dal tona le Georgia te chu in ang ati ve deuh ni turani lung oilo mel zet hian en le lo mayang ati ta muk mayani